An chau hle mai a, helaiah hian pi khawveli a awm bawk a, chuan he lampang hian thlir ta ila hei tilaiah hian an inchhung khat hianin anmahni ngaihventute helaiah hian an la rawn kal khawm bawk a, aah thi tawh a an ngaih an ni a, thi hnu dam leh tluk hial an ngai a ni. Dik tak chuan an mang ang a, a ngaihna an hre tawh lo va, an chawfun te an hmu a, tin an rawtuai khawrh sa te leh eng eng emaw pa an lak khawm te pawh an han hmu a, e an em ber mai hi an hmu bawk si lo a, mak an ti em em mai a, anmahni sul hnu hi pakhat mah hmuh tur awm bawk si lo nen khulai ram palai lengah hmeichhe kal theihna awm chin bial chhung a ram chin hria ten an han ngaihtuah velin i an dap chip chiar tawh bawk si a, a ngaihna an hre lo va. Hei mibo te nufa Pi Sangluai leh Pi Khawveli te tia dam taka kan hmu leh thei hi thil van neih thlak tak a nia, Pathian hruaina liau liau ni pawn a lang a ni. Tichuan thil mak em em mai chu hei hi Pi Khawveli hian he em hi a phur char char an bona ah khan hemi em khat hianin an thil lak khawm te kha an dah a, chu chu a paih Eng nge ni a hnutchhiah mai lo hei ti hian hei hemi hnam hi a ni tiraw hemi hnam hmang hianin a phur char char mai nia pelh pelh a tam ang reng khawp mai a hei helaiah hianin tawkpui te pawh a awm a tin hei pelh eng emaw zat thu ti laia an pelh lak a kha pelh hnah lak a kha hei tah hianin em khat deuh thaw hian a la awm a tichuan hei hi Pi Sangluaiin a ak ve ngat ngat thung a, aw chutiang chu an dinhmun a ni a. He khiti laia sumsuih thlang kawngpui an vah chhuah lai pawhin heng hi an la thlah lo reng reng a ni, mak ang reng hle mai. Engpawh ni sela hei tunah hian medical lam thawktu ten, damdawi lam thawktu ten drip te pek an tum a ni a, helaiah hianin biak theiin nei in ni angem kan han tia a inthlahrun awm viau na a, E, kan tawng thei tho alawm an tia, an ti mawlh mawlh ang a, chumi chhung chuan biang biakna tawite neih kan tum dawn a ni. Pawh ni sela, hei Pi Sangluai zawk hi kan han bia a han be phawt ang a, ani hian an bo dan chanchin vela kha min han hrilh sel ang a tha awm e. July ni 18 zing dar kua velah helai khua hian chhuahsan nih khan kan hria a, tichuan engtin nge ni hun in hman dan kha, in bo tak dan vel te pawh kha hmanhmawh loin min han hrilh ta che khawngaihin aw. Aw, tichuan Changte ral kan kan veng lampanga kal tur lek kha kan nia mahse a lo tam tawk lo vang khanin kan la hma si a Mualkhang ramah hian i lut phei leh ang a tia kan han lut phei leh ta a, a lo tam viau reuh a Mualkhang lamah chuan i Darli awm velah Kan veng lam pana haw kha ka rat ta. Chhunah pawh chuan fak miah lo ni maw? Fak nang khitah kan chhawp a. E, in chaw, in chawfun chhawpna kha in hlat tawh si vang khan. Hlat tawh e, kan hlat tawh a. Chu ei lo khan in nileng ta mai ni maw? Aw. Aw, tichuan a lo tam ta phian si a. A tam ta a, rawtuai te chu kan phurh, kan khawrh belh zel a maw? Chuan kan veng lam panin i haw thla tawh ang ka tia, a mak lutuk. A tam i han tih kha pelh em? Pelh aw, pelh kha lo tam ta aw. Aw, in in lak tum ber a kha. Aw, zawng tura kal kan ni bawk a. Aw, tichuan rawtuai te pawh chu lo tam ta zel a. Ipte pahnih khat khan ka la tan a maw? Ipte pahnih khat in maw? Aw, pakhat zawk chu a bun a bo zo vek tawh a. Khati khan umm. Kal ta zel em mi? Aw, rawtuai te chu kan khawrh belh a, ani kha em Ka thin a phur a rit tawkin kei khan i rawthing kha panga vel kha ka ah belh tho a ni. Ka thawl leng leh leng lo khan ka thawl a, chuan haw tum khan i chhuk thla ang lui mawng lamah ka tia maw kan thil chhawpna lamah khan heti lam hi lui hnar lamah hian i kal zawk ang a ti tlat tlat a maw? Lui hnara kan kal ten engtin nge kan khua kan thlen theih ang ka ti, kan ram tho a lo awm a tia. A mitmeng te kha a sten rup khan ka hria, a chak sia chu ti khawp a rit, rit phur chung si khan a chak em em a ni. Bon karah hrehawm lut tukah khan kal ta zung zung mai sia ti lam hi ni hmanah pawh kan kal tawh kha a tia a ni lo mi ram a ni ka tih pawn ka hruai thla thei lo reng reng chuan chak tawk khan a vat zung zung mai a a in hreawm ta vang vat lah chu hetah te hian. Hetiang tiat tiat a puar khan maw ka hnung te thi khawnin khat vek a ka kekawr te pawh hi tam lutuk rapthlak lutuk. Chuti chung chuanin ka nau zawk hian a inti hre tlat sia khawi mu chaw i niang ka ti ta ringawt mai maw. Ramhuaiin a ti buai a ni ring a ni maw? Aw tichuan ka ka zui ta char char tho mai ni keipawh chuanin hetah ih Thiak ram aw sumsuih mualah chuan kan chho ta maw? Chuan kan thleng tawpah chuan thing te tak te hi a awm a, thutna nuam lo deuh khan kan tlaivar ta ṭhak a tho. Chulai hmun in thlen chuan a tlai tawh em? Tlai tawh e. Thla engah pawh khan a vat char char kan kal char char. E khai, thla engah pawh khan in la vai loh loh mai ni maw? Kawng in la sam loh loh mai a. Aw, helai an au kha eng hun nge niang aw ka hre lo va, an au thawm kha kan hre ta maw? Informator ah khan an rawn au ta, Pi Sangluai leh Pi Khawveli tawn tur tih kha. In hre pha vek mai ni maw? Hre pha vek si e, tihian kan in uar kan veng nen chuan. E, mahse kha lampang kha in rawn pan lawi si lo ni maw? Pan ngaihna awm tawh lo, kan chau lutuk tawh maw? A kawng pik dan a pik dan chu A kal a har em a kham? E, kham lo ve chu lai kan kalna chu, mahse a pik a ni. A bon hle mai ni maw? Tichuan, engtin maw an au loh loh te chu in hria a? An au loh loh chu chu tlaiah chuanin kan nauten min lam a ni awm mang e aw ka tia. An au chu kan han chhawn a, an reh vang vang che. Hei kan bo ve hlauh chuan hian min rawn hruai teh u ka tia ka au thin a, ani aw tha deuh nei zawk an au thin a, kan hre tawh lo va. Chuan darkua umm thla engah khan kan kal mai mai tawh. Han inpawhna rual a ni lo. Hetah sumsuih ramah keini kan awm daih an ni hetah. Inpawh ngaihnawm lo, kan kalna lam kha an hre tawh lo ang. Umm, kha lam lam thleng tur an ngai dawn lo hrim hrim cheu a tawh. Aw. Amaherawh chu an thawm te erawh chu in hre pha deuh lawih si ni maw chu? Chu, khami an au chauh kha. Mic a au em mi in hriat? Aw, chu chu kan hria. Umm umm umm. Nangmahni rawn zawngtu te kha zanah khan khatia khua an thih mai lo la haw tak loah khan in kalna lam an hre si a, khuti lai chang te maw Mualkhang ram em mi kha? Mualkhang ramah pelh pelh la turin in kal a ni tih kha an hre si a, khalai hmun khan rawn pan ve vat kha a ni ta maw? Kha mi thawm a kha, anmahni thawm a kha, ramhnuai a rawn kal vel, rawn au thawm vel a kha in hre miah lo em mi? Khang kha chu kan hre miah tawh lo, kan veng an au chiah kha kan hria. Um um um. Aw tichuan, khalai hmun kha tlem a rem deuh hlek lai in han thleng kha in chau tawh lutuk a. In Aw, han pal riah thla mai leh in tur rawt ta chuan ni maw? aw. Um. Han sawi Tam zel teh lakah le. khan mut kha a ngai ta, thing awnah khanin thutna rem leh rem lah kan indin chhawk a, vang vat Tam lutuk avang khanin kan mu thei chuang lo, thosi tam lutuk bawk sia maw? Mu dil ngaihna awm lo hrim hrim khami zan khan chuan chuan i. In thi hneng hnuang mai ni maw? Ii teh reuh mai. Thi thang hi lo ten awm lutuk. Mi kawr ka rawn ha ta ringawt. In kawr te chu thi hlir in a khat tihna ni maw? Teh reng mai. Aw tichuan chumi zanah chuan tikhan. Chuan kan tlaivar ta kha. Chuan. Tukzing khawvarah khanin Changte lam pan thla ila min zawngtute pawn min hmu ang nga a rem ber ang ka tia a hla em em chuan i Changte han pan tur pawh chuan Sumsuih ram atang khan chuan har tawh har tawh lutuk mahsela kei chuan ka la rawt tho a helaia kan awm chuan min rawn pawh zo lo ania zan in pawh ka tia maw. Chuan helam khela tlang khi lawn chhuak ila ih khawi Sialsuk ram emaw khawi emaw chu kan pawh mai ang a ti leh a. Chuan ka zui leh ta nimin dar ni dar thum vel bawr thleng khan inkham pang chu kan lawn chho ta. Zing atang chuan chawi lo ta kan lawn ta ngat. Kat ve ni oi a hriam a hriam tan. Eng engmah in ei awm si lo. Ei tawp nang engmah awm lo tui pawh. Thei rah emaw eng emaw Dang ro lutuk an in hlang thlakna tur ang kha in zawng lo ami? Zawn ngaihna awm lo chung khamah te chuan enge awm ang? Um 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 khamah chuan in in lawn ngat ngat mai ni maw? Lawn ngat ngat lawn chhuak chho ila tlang pangah ah. Tlang kan thlen chuanin tu khua maw tal chu kan hmu ang kan ti. Ni e. A rap a rap thlak zia chu kan chak leh kan tih theih dan kha mak lutuk kha em a phur a. Em kha la phur tho maw tah chu? Phur char char chu a paih then teuh zawk tawh a. Chuti Nang pawh chuan i pelh hi la ak zel a. Char ip te pakhat pawh ka la ak char char. I la ui tlat mai ni maw? Aw, amah ka tak tak a ni. Kan paih phal lo a ni ber ang. Mahse paih phal lo chungin i ipte pakhat a nei chu bo zo vek maw? Chang chuan em te kha lum a, kan chem leh kan puan han intuam hlawmna tur kan ken pawn chhe lukhum ve ve kha a bo tawh bawk sia, ka pawn fel a bo bawk sia. Engtinge pawn fen a bo chuan kekawr i ha hlauh ang ni maw? Hei kekawr hi ka ha ve ve tuna ka hak lai hi kawr te nen ka hak I pawn fen te pawh chu bo vek tawh mai ni maw? Bo vek e. In lum fo mai ni maw? E chu e kham cher dawh hi i sakalna hi a awm a maw? Helna tur a awm tawh si lo tah chuan kan lawn cho kan inpawt duh na thim ther ther tawh bawk sia. An hreawm an hreawm dan. Chu ni zan tlai nimin tlai tih na ni tawh chu tiraw? Aw ni e. Tichuanin in A em kha a lum a ka ipte a lum bawk sia. Kan pelh te pawh chu a awm pheng phung ang. Ka chem a bo ta zui a. Ani chem kha chu kan la Kal fat fat a. Nang chuan em khai phur lo hrim hrim a. Phur lo ipte pahnih. Ipte hi ni ta tawp a tiraw ipte pahnih. Tichuanin ani khan a tikhan em kha phur char char mai a. Chuan an lum vel khan in zuk chhar leh mai thin ni maw? A chu a lum thui sia a bawt zawng zawng kha chu kan chhar ta lo hrim hrim a. Chhar ngaihna awm lo. Aw em tawlh thla a chu chu kan chhar thei hram a kan inkai chhuak a. Chhar tang tang mai ni maw? Tichuan a nih leh engtin maw tikhan khamah chuan in riak tihna em ni nizanah chuan? Nizan chuanin chu kham atang chuanin sum suih khawthlam hi kan zuk hmu a maw? Umm. Sum suih khawthlam hi tikha thiak thlam a ni. Thiak thlam a nih zawk chu. Thiak thlam maw? Aw, tah chuanin. Tah chuan khama in lawn lai khan in zu hmu ta, in zu pan ta mi ta? Aw, kan pan that ta leh char A hla em? Hla e a, ka nau phei chuan e, chatuan pawn kan thleng thla tawh lo ang a ti a. Thlam chu maw? Aw, em phur bawk si a tawlh thlak ngai bawk si kha tan a hreawm lutuk a kei chu ip te nei vang khan kal a ti thei zawk a maw? Chuan ruah sur hma deuh khanin kan thleng thla ta, ka mu ta thlap a. In thim tawh ang tiraw? Thim lo deuh hlek a. Ruah han sur ah khanin. Thlam tha tak a ni em? Aw thlam chu a tha ve ang reng a. Enge ni ei tur te lo awm em? Awm mahse mei a awm si lo a, nawl an nei lo a. Thingpui han lumna tur leh buhfai chu an nei chuang lo. I riah puan an lo nei hlauh a kha khan mu lo phei la chuan engtin nge kan awm ang ka hre tawh lo. Kawng kha pawp tak tak a awm si lo maw? An tui pawp hnim teh reng e a. Luah lohna rei tawh ni maw? I an la kal zeuh zeuh chuan ka ring. Kan rilṭam lutuk khan bal chuan nei a maw? A bulah chuan Khawngte khaw han pawt ila aw han chhum ila kan tia mei kha lo nei si lo chuan engmah ei lo chuan ih kan chho leh ta oi kei chu tah hian kei chu ka kha ka nau kha chu a muhil bawrh bawrh a kei chu ka rilru hah lutuk kan naute au Thawm kha kan hre reng sia, kan hre reng ti vel a bengah bengah cham reng an tap leh an mang ang tur leh mipui kan tih buai zia kha zahna hlir in ka khat a awi ka mu theih lo ang kei chu ka ti thin a maw ka zak lutuk kha kan ti buai em tawh mai hei tulna ka laiin. Mipui khawchhe vel zawng zawng te pawhin an hre vek tawh dawn a ni si a, a van zahthlak tak em ka ti leh ringawt thin a. Tichuan mi thawm vela kha khalai atang khan in hre thei em? Mi thawm. Nangmahni zawng thawm. Thawm kan hre lo reng reng kha lam mak ka ti. Chuanin tukin zing khawvar dawn Na kan han tho tur kha ka nu saw ka fan nu naupang ber saw maw? Sumsui atangin lo chhuk a, thlengte i tap thawm leh a au vak vak thawm chu ka hre tlatin ka hria a ti a. Umm, pi khawvel hian, i fanu hian maw? Aw, thlengte i thawm ka hria a ti a, ai rilru mai mai nia, engtinge stata daih daih a thawm i hriat phak ang le ka ti a, i ngaihtuahna nih chu te ka ti mai mai maw? Chu chu a awm dan tlangpui ber chu a ni ta mai ni. Tichuan tukinah chuan in han tho chhuak a ti la, aw i kal zai in han rel leh ta em ni? Aw, a thlamah hian kei chu ka awm tawh mai ang, han zawng vel langin a zahthlak lutuk bawk sia khitah i khawhmuhna hmasa berah I phone in i biak tir dawn nia ka tia maw? Ka ngam reng reng hleih nen va ti bawk sia. A chau ve tho. Aw. Chau ve bawk tho nen. Thei thei tih zur hniang hi kan han hmu a. Chung te chu chi a pai tel a ei hmawrh hmawrh a ni chuan kei chu a hmin chhe te zel lo chu ka ei thei bawk si lo a. Ka dang rul lutuk a. Hei tui pawh tui tawh lo engmah tui tawh lo mut ngar ngar kha ka chak ber tawh a. Nangmah in kal mai rawh te in ti deuh em ni? Aw ti e, a ngam bik si lo va. Thlam atang chuan? Tichuan engtin nge thlam atangin han chhuak a chu engtin nge khilai kawngpui in rawn pawh chho thei dan lai a te kal e. Han sawi leh lawk ta che khawngaih in. Chu thiak thlama kan riak chu maw i tah khian i kal zel ila khilai tlang ah khianin i hmuh tur an awm mai ang a kan tia thlawhhma kawng ang deuh leh tui pipe an an awmna zur kha a lo awm a maw tui pipe kha an hmu ta aw kan hmu ta tah chuan kan kal chho ta zar zar a. Thlam kan han thleng a tumah an lo awm bawk si lo a. Thlam dang in han hmu leh a ni maw? Hmu leh e aw. Tah chuan kan kal ta zel a, kan kal ta ngawr ngawr a, kawng chu kan han chhuak ta tawp a maw? Tlangval pahnih. Chutah in han kalna laia chu a la kham viau vem. Kham tawh lo ve kawngpui Dum kha a ni tawh a, midum kha ah midum kawn thlen chhohna tur a nia aw feh kawng thin. Feh kawng a ni deuh tawh mai ni maw? Pipe kha in zui chho zar zar. Aw, kawngpui pawh awm zuah tawh hrim hrim a, kawng pangngai deuh. Motor te pawh kal thin ang. Aw, tichuan kawngpui in han chhuak hlawl mai ta. Aw, tah chuan tlangval pahnih hi an lo awm a, motor an lo siam leih leih a maw? Hei mibo kan nih hi min phur thei angem kan tia. Ni bo a, a ti a nui ver ver a, aw ni e, nimin piah atang khan kan bo tawh a, chaw pawh kan ei lo va, kan chau bawk sia kan tia e, a sit te kan siam rem ange aw, phur ang che u tia, hei hi khawi lai nge te chu kan la ti hu hu a maw? E, in la bo deuh hu mai ni maw? Khawi chu ka nau phei chuanin Thiak ram mamawk a la ti fo a, Sumsuia bazar a lo thu ti kha maw? Ka nu, Sumsuia thu bazar a thu te khi i U Dingi a awm ve thin a, a bazar ve reng a, Lalhuni u ni sia zuk hrilh rawh, an ni ho pawh kan ti buai pha ngei ngei ang a ti a. A nia mi ni lovang hei chu Sumsuih dawr a lo awm ka ti chung khan, ni em ale U Dingi pawh a awm ang a ti a, ka chhuk thla leh ṭalh a, a la buai Tan in ka hria ka nau chu chhuksa chung khanin e hei hi kan mi bo zawn tur chu nia tih ka tlangval ho khan hetah veng khawpuia inah ih khawpuia in chu veng hmawr kawng bul a nia maw tah chuan kan lut a chuan awm hei kan lo thleng thleng te te an chhuk thla tawh em ka tia chhuk thla tawh e nimin atang khan an chhuk thla tawh a awi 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 ka lawm lutuk ka lawm lutuk. Inthi tawh maw ka ti a tia min lo kuah cheng cheng a, chhang leh bawng hnute thingpui tui tawk kha min lo siam sak a, chhang thawp te kha min phel sak na kan ei thei chuang lo. Kan tawng khawng lutuk a, aw pawh kha ka neih mang tawh lo maw kha lai kha chuan tham vek tawh aw. Chin khan thil kan ei sik a hei aw ka nei leh ta zawk a ni. Sau lutuk kei phei chu. In han tawngtai reng reng em in mang an tawh pah te chuan. Eii ta reng mai a ni pawh hi a ri phei chuan tawngtai ngai vak lo mai thei a, hawh tawngtai ang ka tia bei ve nasa lutuk. Ring deuh deuh in in tawngtai dun tawh mai ni. Aw Lalpa nangmah ta hi kan ngaih chian ti tawp tawp mai a. Hei kawng kan bo kan bo a. Khawtlang te leh mipui te leh kan chhungte kan ti buai lutuk tawh sia kan nunna hi min zuah sak la khawngaih takin mahni in leh lo chu min thlen tir ang che tih kha kan dil len ber a ni mai a. Min han inkuah leh vawng vawng thin em a changin. Uiman te te kan ti ve thin. An fate buai tur kha kan ngaihtuah bawk si. Mahse e zana thingkaka Ramhnuai pawn kar kan riah pawn thil dang chu kan hlau lo reng reng. Thlamuanna min hnutchhiah a, ama thlamuanna min pek a kha. Zan khawthim te, ramsa te, eng emaw khatiang kha hlauhna in nei lo reng. Nei lo reng reng. Thlamuang deuh khan in awm tlat a ni maw? Engmah in min tibuai tur khan kan ring lo reng reng a, kan hlau lo reng reng. Hlau phei lo chuan a hreawm awm em ei ka ti. Dik chiah mai te rawh. Aw. Umm. Tichuan a nih leh a changin mi pathum ni ang deuh te khan in inhria nia sawi te an awm deuh kha. Aw kha kha e. Nimin khan amah kha kei kha ka hmasa a, a hnungah khan zui ve tu kha awm ve reng khan ka hria. Tunge Awm ve kha ka tia, tumah an awm hleih nem a tia, khatiang chauh khan ka hria a, amah kan hmu chuang lo a. Rawn zuitu kha awm vein ka hriat sak a maw, ka hnung a kal a nih vang khan tumah ka hmu lo a tia. Pathum nih khan in in hre deuh tlat a ni maw? Nimin chuanin pathum niin ka hria a, amah rawn zui ve ngar ngar tu kha awm tlatin ka hria a, amah chuan a hre miah lo thung a, chu chu.